Tunjumatan chuan watchman ni le khabuzia tharau mi ti chu run ti ri kan tum don ani tharau na tho ringtun tharau nun kong alo zo thui tial nu chuan mani ta na nun chu swal ani ti alo she chanta a anuna swal yan ber ani ti thlengin alo she chauzela mani ta na nun chu bu fang le ya tlak nuwa thidu lo le mania omring ang chu ani tharau lama mithil ti thei tak ni cha khawanga tharau thiang ni makha du na chu mani lom na le hlim na zon na mai ani ringtu chu pathian tan le ana tho nan liaw liawa nun don phot chuan ama mi mal hlim le lom na chu ngai to chang to chin lo ani tharau mi ni na omzia chu alo she thiam to dona ma se a thin lung chung ri da chuan minung mani in mangai na chuan bu la khwaru tlat chi pathian fa te zong zong hi pathian chia lo an ni veka an va in lal pa ni na ta thil pek engemo an be se hau lo chu an dong veka mathai bu som ni panga cha som panga pathian in a kaushana da in rongbol na an len chua tur chu asim vekani mishing tharau chu tharau lam nun engti khuna emo loro le chinta na chole tuida khom na na man hi pathian thil tum ani lo pathian nun na chu ringtuwa chelowa alo tlin khom rei vai chuan khorwa in shiat na alo nei thuai chin chutiang tur chu ani lo reng ani tharau nuna alo lang chuak chin ani chu nun na thuruk chu midang ta na englai po aluan liam reng ki ani ringtu tharau lam cho chu pathian na tho hi ani maya abak engma omlo johana bungli chang som thum pali ringtu tharau mi indisi chungchai le bible chiar le an tharau mo ringot uma in mangzo te kuta hian pathian ram chuan atwar na sa em ani lalpa mi de chuan an taksa le tharau mo te phushuk nan pathian chuan ring mai tur ani zok pathian in an mani ti tur adu te hlen nan ril cham tor achulani puin lungoi tekin an twar mai tur ani tharau lam cho chu adu zong ti ani rungot mai mani mo tingot boy puina lam hian tlak chamna thlena pathian ram ngai sakna chuan lungoin a thlen thungani mani na ni lova pathian na chau ngai to chin chu englai puin a khatreng chin pathian fa te chuan lokna thar muan thalel lutuk tur ani lo an mo ber chu tuna an nei lai mek von thar chu ani a chan chu nei sa von him hi lokna chi khat chu ani ngal wang ani mani ko lai von him dan chu manchang kai hi ani leya phum bo chu lona chiang takani ringtu chuan a thlarawa nun na chu phal taka luan chwa ti reng phot chuan midang te tan chau ne lovin ama tan ngei po lokna ani ngalang mani tana la khom ain midang te tana pek chwa hi lokna ani tlat tharau mi chunga nun na chu tharau lam na thok turin tho chwa ti rangai ani ringtu chung ril nun chu a in hona a in phalfo chuan mel malaka ero chuan in khar tur ania ama achangin pathian nun na chu lo luang chuakin mitam takte chandam na le siam thatna alo ni chin tharau lam na tho chu top san ani rualin sumi rual lala chuan tharau lam nun chu dalin alo om ngal chin heng thil pani te hi chen shan chi an ni lo ringtu te chuan khovel thila na chu lengzat po nei ma se pathianin ana chan pual tok tur a pe tho china tharau mi to phut chuan krista taksa a andin mun chuan she china chutiangin an na chan pual tur chin po an shebok chin pek tinin changkaina an nei chewa chu changkaina lai tak lo len chwa chu ringtu na chan pual len na ani thil pek chen khat chu peng chen khat te tan chawa lok pui tur an ni lain thil pek chen khat te ro chu taksapum pui tan lok pui tur te an ni thei thunga Christian chuan a thil pek donin a huam chin chu a she thiam tur ani a chumi huam chunga chau chuan a che tur ani heta hian mi tam takan che swal chin an chan pol an hlen lo awangin an tharau nun mason na tur chuan ti chuan op china a chang le an mani ta na poi turin an kwang lawan nor tel thung chin ani kutle ke man dik lo hian a chul huna kutle ke man du lo ang tukin midang te ti kholo the ani nun hlona kong chiang tak pakhat chu kan shiat to angin tharau lam nun mani hlok puinan chawa kol tum hi ani a chintok nei lo le ka tho tum la tharau lam nun ko dal tu ani thei tho buk tharau chakna
Krista shiat puinan le sitana beinan sakna kan du ani chuan tharau thianglima khana chu atak nge in kan changshi tur ani tun lai hian mitam takte chu tiang chan shiat na chu umin an tlan wara kan ngai to tur ero chu engata nge chu tiang chu chan shiat an thlak lel ti hi ani mani ro puina atan mai emni mani ti setana zong hi engzat tak niang mo tharau thianglim thil ti theina kan du chan tak hi kan chiana ngai em ani kan du chan chu pathian ta na chhuwa ke mo pathian ta ne mo ni silo chuan thil ti theina chu nei thei chi rual kan ni lawang pathian tharau thianglim chu mishing ti sa a lo thleng ngai lawa mishing chunga pathian nge in asiam thar tharawa chau a lo thleng thin ani zawk kan mishing chung ril nun kan tharau chu a tharawa ti khat tura pathian hena kan di lain kan mishing pon lam kan ti sa chu a lo in rol ve kan phal tur ani lo kan ti sa chu kan ladim doi chung chuan pathian tharau thianglim chu mishing tharawa a lo che chuak lawang a chan chu thil ti theina chu pek a lo ni vai chuan chu mi chu a lo ti sa zual so sowanga a chapo pui mai don si a Calvary khan Pentecost ni ama khalti ani china tharau thianglim chuan mi tu po a me pa in crossing ala bitum lo te hne na thil ti theina pe ka du lo Jerusalem pindan chung nung panda kong chuan Calvary atlo kwal phut ani lalpa thina chom pui tu te chawin lalpa thil ti theina chuan dong thei ani pathian thu chuan mishing taksa a chuan shiak thianglim chu leitur ani lawa Exodus bung somthum cha somthum pani ti in thu a pe ani pathian shiak thianglim chu mishing taksa a chuan eng angatin omle tui hnai po ni se leitur ani lo cross chin chiana omlo na pianga tharau shiak po a omlo ani lalpa iswa thina mangin pathian chuan adama thla zong zong te chu an thivek turani ti in ro rel na thu chuak chu apuan khum ta me mai ani van thil ti theina chu lalpa iswa thi ma chuan alo chuk lo ang khan ring tu puin chu thil ti theina chu lalpa iswa thina atak nge a chan shiat ma chuan a be sei tur ani lo khovel chan chin ziak na chuan Pentecost ni chuan Calvary chu aron zuya ataka chan shiat na apo tharau thianglim thil ti theina chuan cross put chu azui bokani ti sa chu pathian ma a chatuana tan thiam lo chan tir ani a pathian in thi turin a chung thu a rel sak to ani ti sa chu a thi phal si lovin rongbol na chak jok nan tharau thianglim a thuam moi kan tum si ani chuan thil ti theilo pui ti kan tum ani lovangim ni engchi ange kan du chule ring tu tharau mi tenga isan ni mo hlotlin mo mishing ti lom na emni mani in siam chatna emni zogle tumdan cho choroi le ril ru phir te tan tharau thial ma baptisma chan thei ani lo ke mani tumdan chu tharau thial ni ma kan ngai ani mai theye ma se kan pui thiam lal ber chuan engdin huna po kan thin lungdin mundik tak chu mi sha tir thei ani kan na tho mek chu alo hlo chama mu sit le nol kan ni phut ma chuan kan thin lungten omzia chu kan shafia theilo fawani mi tu po lalpan a man dik tak te chuan he kong hi an zo chuak thinani crossin a hna a tho zo nuwa chau thil ti theina chu kan dong thinani ni ma sela pathian fa te singa cross na tho thuk zok chu ataka changshe si lovin thil ti theina na sak tak nei le pathianin a man em ni lang si te an om thavani lom ni Bible chuan shiak thianglim ang tak shiak lem a thei thu min shila Exodus bung somthum cha somthum pathum shiak thianglim ang taka shiak chopol ania ma se shiak thianglim chu ani me asilo nangma hlotlin na le ming than na te chuan bumin fuipor lul che su se thil siam hlui reng reng pian pui thil eng po mai te chuan cross an kal tlangim ti che angai to ala ti sa chu ti hlum ani ma a thil ti theina eng po kan nei te chu tharau thianglim thil ti theina ani lo shim shim puanzar phen le lamami tharau mitwar nei to te chuan chu tiang hlotlin na te chuan tharau lama chuan hlutna chete po an nei lo ti an mu chiang tel thina sin mi in ati sa chu thiam lo chan tir mi a tharawa kal achan che in pathiana changa thil ti theina tak tak chu anei thei chau thin ani
chuti lo chuan thlarau thil ti theina a thuam a awm chu ama ti sa tho kha ni don tina ni tlat ti sa chuan ama chakna hmangin rawa rela thlarau chu a shek be chung si chuan engtin nge ti sa chuan thina to phut ma in thlarawin pathian thil ti theina chu adon theiang le pathian thlarau thial ni ma chhun kha thlarau chunga chau chuan pathian thil ti theina chu alo thleng thei ani hei hi kong om chhun chu ani si a thlarau thil ti theina alo luan chhuahnan hei lo chu kong danga om mea lo bel chu a kha to nu chuan thil ti theina pek bel chu aluang liam to mei don ti hi thudik ani lovem ni thil ti theina dong tur chuan kan mihring hlui chu thisanin thlarawa kaldan kan zir angai ani Christian tinte chuan thlarau thianghlim thil ti theina chu kan zong tur ani a thua ka shia thiamna mai hi atok lo ring tu thlarau chu van thil ti theina chuan atuam angai ani ring tu rong bol na ra chhuah dan chu thlarau thianghlim baptisma a chan le chan lova a in ngatani pathian thlarau chuan luan chhuahna tur amamo a nima sela mi engza ta hian nge chu luan chhuahna chu a hmu ngai le dal tu chi sang sang sual na te chapau na te mani thudu na te le mani minung nun na a in ha zok na te chu a oma pathian thil ti theina chuan luan chhuahna kongka anei thin lo ani pathian thil ti theina pa ka chakna nar dang kan nga lu tuk thin ani ber mai thlarau thianghlim chakna kan zon lain kan ril ru chu a fimin kan du na po chu a harwang tur ani a ti chuan milma pa in atak shula alim aron duan chin laka chuan kanin veng theiang kan ni na pumpui chu lel pa hne na hlan tla kani theinan kan sualin po fel lo na le rin lel om na tenen lam pathian chu kan then fai tir vek tur ani ti chuan rin na awangin thlarau tiam chu kan mu theiang galatia bung thum chang som pali ahun taka athu tiam chu alen chuak don ani ti ringin pathiana chuan chol mia mairo amairo chu athu tiam chu thengil mia su alo tlai dewani puin ama eng hnuaya nangma nun chiang zoka in enfia nan mang hlawang che thil ti theina rualin shiat na eng po alo thlengani chuan lom takin pomla ma se pathianin thil ti theina chu nangma lama shiat na shan pa tilawaron thlen tir chu arem ti zong ani hlau puin athu chu alen chuak nge ani ti chu ring mia thawang che mi in pathian thutiam chu adun le don lo engtin nge a shiat fia theyang le ama chan shiat chu a en fia angai ani pathian thil ti theina changtu te chu an thlarau shiat na ta siam sak an ni zela he khuvela chuak ni lo lelpa thu shiat puina konga thu pon chhuah tur an nei fo bok chin ani arong bol na chuan thila ti thein ra tlo tak a chhuah fo bok chin thlarau rong bol na chuan thil ti theina hi a ser zinga mei angani thlarau thianghlim ti chakna alo don nu chuan ring tu thlarau shiat na chu alo fing tul tu china thlarau thianghlim nun na ngei chuan ani na pumpui chu aluan chhuah reng theinan thlarau chu zalen takin om tir fo tur ani mani thlarau zalen taka om tir ti om zia chu thlarau thianghlimin a tulang zela hna thaw theina tura da tina ani entir nan pathianin ring tu chu inkhom na kai shwai turin tir ta sela chumi thlarau chu in hong tur ani a thlarau chu lungkham tam tak le phurit tak phur chungin inkhom na chuan alo kal tur ani lova chuti lo chuan inkhom pumpui boruak chuti ritin tor har sakhop boruak siam sakin a tor tir thei don ani inkhom na shwai tu chuan a phurit phur chu inkhom na aron kal puin mi puikal khom ten a phurit chu an chhok turin aron keng tur ani lo mi tu po ama phurit chhok zang khai tura mi puipung khom te be sei tu chuan beidon na satak atok nge yang inkhom na hmuna alo lu in shwai tu thlarau chu azalenin azang khai nge turani inkhom na a lo tel mi tam takte chu phurit phura lo kalan ni a chu wangin shwai tu chuan pathian thu cha soima in chung ho chu chung chai na te hla te le thu tak mangin ati zalen ma saphot turani ama ngei chu thir khai dia ta phwar lom ani chung chuan midang te phwar na shui zen chu a phel sak thei don silova thlarau in pol ho na hi thlarau le thlarau in pol na ani ti shiringila
thusil tu chuan ama thlarau atangin thu cha run soya pathian thu chu angai thatu po in an thlarawin an lo dong song bok ani thusil tu thlarau emo ngai thatu thlarau emo chu phurit buk thukin emo phuarin emo a si chuan pathian lama in hong turin chakna reng ani lawanga pathian thu chu adong song tha theidon bok heklaw ani chutiang chu ani awangin shwai tu thlarau chu azalen ngei turani a ti chuan atir lama mi puilo pungkhom te thlarau chu ati zalen photanga chuta pathian thu cha chuan hena apuang chuak tha theidon chau ani rongbol na thil ti thei nei turin van thil ti theina chu kan nei turani a chu thil ti theina chu kan thlarau changa zalen taka alwan chhuat theinan kan thlarau chu in hong rangin kan omti rangai ni thil ti theina lolan chhuat dan chu atena azirin adanglam theya ringtun calvaria achanshia tangzelin pentecost achanshia po te chwa ani ringtu thlarau chu phuar ani lo chuan pathian thlarawin na athok theani engi muchang chuan mi in na tholain abikin mi malne na rongbol na tholain atharau khar khipa chu atong theya hei hi adorate din mun awanga lo ani theichin midang avadorate khan thutak ngai thaturin tharau emo riru in hong an lo nei lo theya ani lo le tharau luang chuak da thei ngai to na dik lo chu alo nei chin ani chutiang riru chuan rongbol tu tharau chu ati tim thei china kan thusil turate riru put manga changin tharau rongbol na chu kan tho thei don le don lo hi kan shelok thei fo china kan thusil tura khan kan chungril nun chu khar khip vai chuan chumi ne na chuan thutak apuan chwa thei tlat chin lo ani tuna chutianga kan tharau in hong lo chunga rongbol na chu tho lui tho kan tum chuan kan tharau ni lovin kan rilru in tho mai ol le chin ma se tharau rongbol na chawin rat lo chu a chwa thei si a rilru achanga chuak reng reng chuan tharau thil ti theina chu ani si lova atira chungchai na ne na chanla a pathian thu sei thei tura kan tharau chu ti zalen ani masak phot lo chuan kan beina chu asod don chuang tlat lo ani tharawa na tho kan thiam theinan tharawa kaldan zir masak phot angai ani tharau na tho bulchan na chu na tho bulchan hi thil na men ani lo fo mai Christian te hian an rongbol na hi achul na te alok na te le achat na te awang ngutin abul an chan ngai tur ani lo heng te hi pathian du zong alo ni me alo thei tlat chu na chu thok turin midang te alo ko dei mai theya emo ni danga tho atan alo khegri mai thei bokani mishing chuan poyan ti mai theya ma se pathian chuan a chaber tur chu a shelok vek si china chu wangin kan rongbol na tho nan a chul na te a hlok na te le a chat na te hi in nga nan kan mang thei lo ani kan rongbol na bul chan nan chuan tirko te thil ti bu hi chanpui tu chatak ani hebua hian tu ma thusil tu ni tura inser shangemo lelpa na thok tura ma ni missionary emo pastora emo insiam masak phut tum tu ma kan hu zomi alo zuknia kan mu ero chu tharau thiang lim ngei chuan mi te ruatin na thok turin atir chuak zok chin ti chu ani tlat pathianin arongbo turin mi te alama sangai lawa ama in adu apiang te tir mai chin ani zo mi tu ma mani in thlang kan mu lawa pathianin arongbo tu tur chu athlang zok chin ani mishing lamin chuan lam engma siam thei ani ngai lo pathianin athlan chuan tarsa khwa asola me po in ania zo lova pathianin athlan lo chuan simuna po in sum tam tak po in ale thei chuang lo pathian chu ama rongbol na a chuan thunei tu chun ani a mishing lo in rol ve hi aphal chin ngai lo mishing chu na thok turin an lo kal ngai lova pathian ngei chuan na thok tur chu atir chuak zok chin ani tharau lam rongbol na tharau lam rongbol na chu min kautu ama lel pa nge chuan abul achan nge turani thusil tu thlem thukin emo chiante fuina in emo ke mani re ro on zong ani wangin emo rongbol na hi thokngot tur kan ni reng reng lo mishing in phekhok an bun tir tu ma pathian rongbol na thiang lima an ding thei ngai lo thlo cham na tam tak in khoral na le boy na tam tak te hi pathianin rongbol tura atir chhuani lova
mani thua rongbol a chuak ve ngot te awanga lo om ani fo rongbol tua ta na pathian thlan chu thlan ani hnuwa po mani thu in a chemai theilo mihring lam thirna atang phei chuan thlarau lam rongbol na tluka khir khan hi a om lo ani tirko te thil ti buwa hian heng tongkam te hi kan hmular hle a thlarawin a hnena a ti a bung som cha som pakwa thlarau thiang hlim kir chhoin an kala bung som pathum changli thlarau thiang hlimin eisia rama thushil a khap awangin bung som paruk changruk thupek oi mai lo chu mi in thuthluk na siam turin thuneina pakhat ma anei mi alo khang ni ati khan tirko ti khan thlarau thiang hlim ril ru chu an thlarawa an don ang zelin rongan bol mai ani awa han mol mang em